Welcome to PC Shah's channel. Zantri bayom bailal zui tluang mar zo te khovela cheng mihring te hian kan nuna thil tam tak dangdai tak tak te harapom le tri bayom tak tak te alim zong lampo a thil tong anom thin chumi zinga pakhat chu karon ziak don ani sang ni som pa ko kum top lamania pol som pani kan zir lai ni lim takin zir lai te pok an zira unalo kala kum top pok an nai to a school week kan mangdona kan class pok an lim tlang hle mai ti chuan school week pok an zo fel school cholani don chuan kan class ho chai khom kan rota kan phur tlang khop mai kan khua hi kei fang khua ni a rual lunga ka thian nu te na choi khom chu kan tumani aminga in la tlangwal ve ta fang chu choi hoina ti in ka thiam pa nen fun ruk zet kan lama ti chuan kan choi na mun tur kan thleng chowa kan thian dang te nen chuan kan thil chu kan ina a thokna dewa niang ti porwal ta meulo kanei na khua hian chas kanei bok nen kanei kham nu chuan kan la thu khoma kan thian pa si fa mi hi ron tel ve a ama chi ani wangina ho tur chu an khodai thleng kan wa thla an khodai kan thlen phei chuan chol buk pakhata thian hoin kan thil chu kan in khom le a thu ho tak tak kan soe kan thom poring ve hle chutia kan tong nak lai chuan kan chol na in chung chu uta chu mangmai hian a ron ria ka thian te chun hoi kol na sangang mai ke chuan engmani lo sunhlura tla ni chu ka ti maya ka soi zo chu in chung bok chu ron ri le a ka thian then khat te chun hlau thong ti ka ria a sunhlu mai lom ka ti tlata ti chuan kan thian pa po chu an khua si phalam panin a tlan ho ta a tlan ho nu po chuan kan la thu khom muanga reiwak lo kan thut nu chuan thilri chu hriat chian tumin kam kala sunhlu kung chu om ngei mai ma se in chung ron tlak thei khop a hnaya kung chu ding lo ti chuan kan ho phei ve ta kan thian pa si fa mi chuan reiwak lowa ka thleng tluang e o ti in minon hrila chutia kan tlan chu mak tak mai in kan kholama tanga si fadai thlen phei ma rul khai phei kan tlan lai chuan kan bike chu lo muang thut maya ro hi tam wak lo hian a tla chera chung kan bike mon na lai muna chuan mi bo rong hin lo chhar to a ka hlauril ru ve tho kan tlan zela thlan mol hui chaka kan tlan lai chuan kan thian kan ma tlan te chun lo dinga ke ni po chu kan ding ve ngala enge ni ta tin kan zota khulai fe penga me cheno panglo phei khai mu ve em an tia no panga chu tiang e ma kan mu ka shelo ka tia ka thian pa ka phur po chuan engma kan mu lo alo ti wata chuta no pang khai mu lo mo kong pui lam panin ron phei kha an tia mak ka ti kher mai engma kan mu ka si lo chuti lai chuan kan thian pa hoile chu tre tur mai boya tlan wat ro ka hlawania aron tia kan thian dang te nen chuan kan hoilet wata ei cheno pang ni om tak kor sen dang ha no telem king hi ron pheya kan aw rual tur mai mase MacLeod tlan tuma bai kan start don chuan anung thei tlat lo kan en chianga dik lo lai le fel lo lai om si lo chuta start kan an tum le chu van nei thlak takin anung thei hlawa kan tlan ho ngal wang ani kha anua kan thil ton chung chang kan classmate te kan hril chun hlau ve kher mai ti chuan hun a local zela si fa lo thei lo kalangai sia chuna kalin zan ri ai khama ka hoa khodai chol buka bok chuan thuin meizial ka zuwa thil thenga om lem lo ti chuan ka tlan le chuan rul khai pheya bok chuan mei cheno pang ama kan thian ho kan mu ngei mai kha a in thuam na ngai nen kong sira dingin lo pharani chu tlan tlang ka tum chu ka bike chu thi thut mai le miron pan nain chuan minon dil ta ti ngai nom hek lo ka lo rem tia aron chuang kan tlan le chu bike chuan min zo meu lo ani rewak lo nuwa chuan kan tlan pa ngaya kami phur pola chuang ve zela ti chuan kho chung kan lu ma
thlan mual hui chaka chuan ding turin min tia ka ding chu ka hoilet wata ma se ka mi phur kha lo bo man dai kan hoi kwal vel ruaya thlan mual mong lama ka mi phur chuk thla chu ka muta mi hring ani lo mi thi to thla nge ani ka tiril ruwa tlan le wat ka tum lai chuan ka mei cheno pang phur chuan thlan mual mong atangin ron bai bai ni chu mole ka tlan ho ngal wang DC office thlang kumsang ni som pani nia kapa hi champhai khuwa nia school chot lai ni wangin champhai a chuan kan zina kan unau zinga no pang ber pian kumani kapi le pute hovin kanau chun mu cha ka wang le school chot mang tura zin kha kan nia champhai po kan kal kha ta wangin nom kan tia chung kwa kan in khom chu kan lim tlang le ni furlai nia zan khat chu ro hi tla chera tamani lo mun mel thalama ka pate nen thil poimo kan pheya kilometer nga vela niang bolero waring kan pheya engma kan tok lo zandar som le chan ve ni to a mun mel thalama train champhai chu kan pan phei le nga la DC office thlang kong kan tlan mek lai chuan kan makoi chia kong sira chuan patling ni om tak hi lo dinga in engma lova ram ngo de ove kan hi a patling po ni se kong sira lo top chu mak ka ti ve le ni chupa chuan min lo phara kan phur ve maya thui fe kan tlan nu chuan motor chu ron chiang lo deuh thut maya mak kan ti ngei mai soisel na lai kan nei lo khania kapate nen motor endik turin kan chuka thalo lai reng lo motor lu le kan tum chuan kan mi phur kha lo to reng lo mai ke chuan ka lau ru to le ni ti chuan kan tlan ve le maya koi ni kan tlan le ti chuan kan phur pa bok khan min lo phar le ta korduma ha a ke korpol lampanga ha bok min lo phar le chu ka lau le a kapate po chu tlang turin ka tia mase kapate chuan a lau ve lo nge kan phur le ta a kan tlan thot zong te chuan thil ui deuh hi lo nam le huam thina ka lau tak zet ta kapate a ero thlamuang deuhin motor ala khala kan mi phut po khala chuang ve reng ani ma se mo a mak lutuk kan ma ko ya chuan lo ding le dai to min lo phar le ni chu kapate po chuan makati ve ta dewaniang adinga a chuka avapan nai chu pa chuan kong thlang lama lo nuk thata dai mai ka lau lutuk chu ka khur lok a au po ka au chuak theilo motor chunga chuan ka in khar nan veka chuta motor chu tu emani hian a ron soi ni turani anging lui maya are ta mo tia chuan ka ma dar thalang chu ka ena mirap ngei mai kan mi phurpa khan nunglama tangin miloin siam chiat khumani chu ka phuchiang kher mai ka au chuak ve theita nima sela eng angaring pon au maila ram noi ni wangin tu man ka on shedon chuang lo chuta ka pialam kan en le chu driver si ta chuan chu pa chu lo thukur mai ka lau lu tuk chu eng ma ka hrezom to lo ka har chuan min lo din hual thupa damdo ina khuma ka lo mu me ka pia loka ka pate chu lo mu ve boka makti tak hian min en hloma khatia kan mi phur du to ka che nu khan ni khoshelovin ka lo om chu ni in ti chuan motor ron tlan te chuan kan motor chun muwa an en chianga a chunga ni khoshelovin ka lo om thum mutu te chuan an soyani ka har chian nu thilom dan kim chang ka hril chuan makan ti kher mai kan jinga lo om ve ko ran upa pakhat chuan bia zai pol ho po khan hun thar ko rana hlan rema an ron holamin kong noi an ron tlana DC office zone thlan thlen pheison leivung pai thara no pang kumlimi velek tu lo tol thlai hin muwa no pang chu tol thak na monga thlen chuan a ron chho thalea a tol le thin atia makkan ti kher mai a hnuwa kan hriat le dan chuan DC office zone thla khan pa fa hi bike in an accident a an hliam po tur lovin an boral nga le lo ni ton hriat hrang ziak tu aral te ka na tho na hmun ani emo mun danga ka jin veiwa na lama ani emo ka thlen top na pianga hi chuan thil mak le dang dai deuh
mi ka tanga chhuah to hi chuan ka beng khon thin hle a manin chiang takin la tong lo mai la thian te tonemo ka chung te le midang tonemo po ni se thil mak deuh le hlo om lam hi chuan benga verin ngai to na ti thui thin khop mai thu le hlam hi ka ti mi lova ma se midang ke ma ang bok angai thla chak te ne na soi chhuah hi ka chak thine ma thu thiam lo tak chuin ka han ziak vele top mai zelani ram dang laka chuan gan ram hi la zimin mi pui kan la tlem sia mi poi soi hlo oma thup ngai lai thup sham shamin mi hring hming le khuwa te hi tarlan chi ni lova ma se chu ti chung point poi te ka lo soi pal thina ni chuan min lo ngai dam sham sham don nia thlai min del Oime General Conference room khat kang kalna kan thlenin pa ber pumoya na ma thil ton nge soi hi ka han thai lang ve le nge an khom hinge ro tar lang tel lo mai la tha ome ama soi da nangin akum tak ka chiang talo kan rol thar chu lim ni in khati lai kha kholum wang lai takani ti ero kala se chiang ani kan thian za ho khor ina kan ria tan tir lai velania kan khuwa chiat to kanom phot chuan thian hovin kanin pulut ngei ngei thin tum khat kan thian pa te ina apu bora la wangin thian dang te nen kan ria puya thian te ina ni boka tin rei tak ria pui tumin kanin pulut ani apu hiril rulam that lo na nei ni na boral ma hian boi pui ngai na om zeu zeu thina anat nai na tlak buak ne boka mi pakhat talina nom pui chot zel thin hetian nom pui lo chuan akal na chin po shelovin lo wak chuak le mai thin ani aboral dan po hisar thi ni in antuk vera tanga tlalum nin an soya mase kan thian pa ka tang nge kan hriat le danin ti pal thil thuat tlalum ni lovin aril ru boya wanga zuang thlatama yani ome khotlang hriata chuan an zep tla talo ni a keini ho po chuan kan khongai ema soi chhuah lo kan in tiam vek hialani tlailama boral ani a zana lumen pui ni in keipo mithi na ka voi khatlai war ve na ning he nge atuk zan khor len khom ban nuwa thian te nen mutbu pu chunga anin kan wa thlen lai hian an thenom hnai dewa ommi pathum ti lo chu ariak lu turan lo la thleng khom lova thian za howa kan mut khom theina lai turan chaukalama kan lo in pha lok vekani ma sen chaukalam hi azuan thlak na tukver omna lai ni wangin ka thian te tu ma tukver zon anin pha du lova kan thian pa kan ria pui berala doi zep mi ti taka azona chona mungam bik si lo tloma kala a inti huai takin doi hlom lu tuk mai ti pain mutbu ka pha maya inti huai lui chi ka nia ma se ka inti huai lu ta ka ti sual chiang kher mai le khor in ron riak ve tur midang te pon ron input lu fel nu le wei me shoi tu ten min thla fel nu in muturin kan in siam tha hloma kabul chi mu chuan tuk ver chu rong khar pa in kal lo chuan ka mungam lo ti chungina kal thangal wata keila in nui suk pa alum e mai tia hon le ka tum chumin lo dang na salom kher mai thian dang te po chuan hong chunga mutan lo du lo vek chu ni in keipon ka hong lui du ta lova mut huna kanan ti ti le nak nak hloma kan mut re me chuan som pakhata pel tong chun lama mut na hun nei mu mal lovin kan thian pa te kan lo boi pui ha ve deu bok nen kamu hil ma hle maya mu mang bo thak khopin kamu tui hle ni chutia tui taka kamut lai chuan thil engemaw ri takin min del ni mai ka hria kamang hriat deuh ruaya ka tho tha thei lo ani ka har chiang tel tela kamang chia mai ni lo ti ka hre chiang ta khor in riak ho kan mut na lai chauka le sitting room light thin off veka an chung ko mut na bedroom la meron on enga te min kan mut na lam hi ron en thei dewani ka han ming chu ka om chunga hian thil dum lian tak mihring ruanga mangpu hian min lo thut bet reng ani chu atira chuan ka thian ten min fiam ani ringin aw chua po ka tum lova ma se nge takin ka ban pani chel bet tlata ka tang thei ta tlat lo maya min chel ne lu tuk chu ka ngai tha to lo ani mihring tha ni to lo ti ka hria tal chua tumin ka ke ka leng na samai thoka harsal tuk chu ka thimai donin ka in hria a she om tak zet to chutia tal boi chunga min del bet tu en chian ka tumlai tak chuan ka mai zona ron kun niama ka mu chiang ta voina kan vuiliam tak kan thian pa pu ngei khan ka mai bul nai taka mi ron then khum tak tak mai ani kha karak chuak chia ma ka thi dang zui niang chu bak chu eng ma hriat zui ka nei to lo ani ka har chu le chuan ka khuma ka lo mu to a ka nuin din lo thut puya
trenom hnai deuh min ngai to lo leng lut pon om nual ka that deuh hnuwa ka thil ton chu ka nu le pa bula ba ka soi chuak du lova ka unau ten min zong yel point ka hril du ngai lo hun rei tak chung chu khwar inaria ka du to lova tun thleng hian lung thalo ka nei pha nge ni a hnuwa ka hriat le danin khwar inariak ve midang ho po lo ti boi chiam ani ome tin kho chung le ram lama po athla mun om nual mai ma se ke man ka tong chiang e ma midang tonan soile te hian ka kal son da izel ka ngai thadu to lo ani tin kan thlenin pa chuan kan ho ma janin min hrila lo om ve du tak tur chu ni kuk ka chhawn sual nikum mai khan chung te thina wangin kan zina kan zin na khua hi ka thian pa high school ka kalpui thin te khua lo ni hlawa ani la an khotlang hroi tu te zingan khai pa ber lo ni to bok nen ka tlang nel pha sot mai mi thi kan vui zo nuin an in lama choi turangin takte min ngena wangin jan ria khawa eya chumi tuma pa thumin hril athil ton mak deuh mai soi ka han thai lang lenge nau pan lai tangaram kal nuam ti mi ka niya aram tang rual vel ka ni tang phei chuan mani chawa thangkam le sawa ve ka ching le thian ten dai hnaya sawan ve lain ke chuan ramril deuh jok panin thangka kam mai thina thian ho zinga kol shrong an tiang chi hi ka ni karol thar chual him hian ka pu silai min ro chun mangin sa ka chang thina khati hun lai kha chuan ramala tha dai hnaya sakhi sangalemo saza han ka mai chang po ka nei thin ram noi le ngo puya mani chawa ka tal tam viau chung hian min ti boi tu huai mo thlalam pang hi ka tong ve ngai lova amero chu tum khatero thil mak deuh mai ka tong ve ta voi khat chu kan chul ram lama sangal bacha khur hlui hai thin chang turin jan ni tla tur bu fai nen kai nak chua ka kan thlam hlui chu thom thain ka in ngata ka thomana deuh nge ni hemi tum ka sa chang hi ka hlo cham tlat maya ani thumnia kudro ka ho ai tin kan chul pi lo ka ngowa karam wa ka washit le ram mar ka kap thlau mai khoi min thim nan to si nen thlam lama let lovin in lama ka hot langa zandariat borvel ani tong chutia mani chawa ka ho nak nak lai chuan ka hnung lam hla ve dewa tang hian kukri ka hria atira chuan ka chhon du lok lova ma se khat moi to ka ron kuk tak renga chuan midang ram wak ve thovin ka me eng muin min lo u ma ka ngai maya ong sirem chang la ya chuan ka lo nga ka ni ka pia lok ko ya chuan rong kuk le a ka lo chhon ngal wata chuta ka kalpel to kong lam ka thlir phei vung vung lai chuan khom na kong thlang lama tangin rong kuk le ta dai mai me enin ka chun ngala ma se chu ti rual rual chuan kong chak lama tangin rong kuk le ta mishing ani lo ti ka hria chhon boi du to lovin ka kal ngala chutia ka kal lai chuan ka chak lam nung lam le thlang lama tang chuan rong kuk ta sek maya thui tok tak chu min zui renga atopa kaning lutuk chuan ring zetin kan kuk khum ve tanga ta chutia ka kuk zo rual rual chuan ka mai zona tak hian mi rong kuk khum tamai me en ka ti eng reng sia khati khoparon nai si kha atak ka mumi alawani chuta ka nung lama tang chuan bong ruale mo sial ruale mo ron tlan thom ni om tak ka hria ka nung lo ka ni boka thoma nang yang mai chu vele mi ron chil mayang ti lavin malam panin ka tlan ta waka kotlen ma chumin zui renga kot chua ka thlen rualin an thoma re tamak mai ani kot chua chuan ding me vin ka lo nga ka ma seng ma nga chua ka nei lova the me ang mai na re tlok tlok mai ani anu dewa mi soi ka hriat le danin kan khomi then khat po he huai hian alo chiam thin ani ome a hun lai chuan kan kho ti ber pakhat ani tin min hrila patling than kin me vin min hril chu dot phu chopani ka ring lova ke chu ni la ka hlau khopang tiril lu chungin por de vin kan thlenin lam ka pan phei ta ni ram huai thom emupi chanchin bu le mi sang sang thu soi tang kan lo ral khat hriat thin man kum deuh to kho chaklam tlang dunga thil thleng mak tak pakhat kha pha kang tokin ga han bo zui ve a thu dik tok lo ga thailand tel mai lavin thei ang ang ka zot chianga mi san san thu soi te ngai thla ka nom jok nan mi pakhat soyangin ka han khai khom mai ange arei vele deuta kumsang ni bor chhovel kha niang kan khua le thenom khothen kata thil mak deuh mai thlenga
he thil hi thom ringot ni na tak mu tur om lova bong emo ram sa emo an han thori huam ang deuh hi ni in chung dung khoi molai kil khata te kholai mun lai li dewa te le ram lam thlengin he thom se thi ni kang kat nuka zan lam kho thim nuwa kan tlang pui thin a thoma liani na ring le a ma se riron chuat na lai kan han zon ngel nuwa ran nung tereu te te kan mule nol thina a sil hai thlakin mak kan ti thin khop mai voi khat po zan rei kham ve line kan thenom pa puthang lina tenari le huama kan han zon chiam nuwa an thing rem chunga tangari chu lo chuak nin kan theta aranemo aram sa emo nasa takan han thori huam hi ang ber mai ome phim khur takin kan an honga achunga pon tha le thil poimo dangan da te chula chuakin kan lip se veka ma se to pa thingrem chung kil khata khau cherlo ombak chu engma mu kan nei lo ni hetia thingrem kan hon ma hi chuna richar chara ma se kan hon rual ina re ngal mak loi si ni tum khat po kho chung lama om hovin an fe konga thori huam hin ria atak mu tumare ngialan zon nu in thing korong chung an chuilu ta achungan han belchian chuan zo lai king lo tom renga chu bak chu eng man mulo ni ome hetia tak mu turom si lo chu lo ena po kan en lem lova miri grab zonga chet mi lo wangina minga po tholiana ti te thom liana ti te kan soi mai thina ni aron thok tan tir hi chuan zoi te na ron ria ma se rei tiala a thomana tol thin tin om huna mai chelo ni turani zan rei mut to nu te hian tho huam chung kholai fang kwal thina tlangwal hovina nu chuan han zui ngial po in an zon lo na lama zela ri thina ni kan kho thenom chia he thom bokin shele a min nuai tanga ron ri chuak ani anin hi zo pa in sakpa nga yang hi ni maya in malding ni in anin chuata tan thing phelan manga chumi nuai le in nuai ber le chara tanga ron ri chuak chu ni a in nei tu pa ber pumingan lai maya rotta an thenom nai dewa patling le tlangwal hovinan man ro nei ang manginan hai chiama an lai chung zong po hian thori chu la om reng fit ruk don an lai nu po tak mu tur om talo chu chun zom du lovin an vur le veka thomero ama ang chi na la ri reng thova ni thum nuwa re vele mai ni nan soyani atak nge ya mita mutun om ni nan soi boka ma se chu ero chiang faking ka zot talo he thil hi ahun lai kha chuan alar vel le a do thu thang vel mai ni e tielo soi to kom ma se atong tu te ngai soi hi pomom jok ma ome